Deuteronomy bung 30 chang 19, In hmaah nunna leh thihna, malsawmna leh anchhia ka dah tih tunah hian in chungchang thu a hretu atan lei leh van ka ko a ni. Chutichuan nunna chu thlang rawh u, in nun theih nan nangni leh in thlahtute nen, a ti a. Chuan hei Deuteronomy bung 30 chang khat tawpah phei chuan duhthlan tur in nei in neih hi hre reng rawh u, Pathianin a ti a, duhthlanna hi kan hman thiam a pawimawh em em mai a, chuan kan thlan tur zawkah pawh hang kan chian a ngai a, Johana bung 10 chang 10 hi ka chhiar leh lawk ang a, hei tawi te a ni a, ruk hmang chu ru tur leh tihlum tur leh tichhe tur lo chuan a lo kal lo, kei zawng nun an neih nan tam tak ka an neih theih nan an neih nan lo kal ka ni. E, a ti a, ruk hmang chu Setana a ni a, Lal Isuan erawh chuan, Lal Isua erawh chuan nun tam kan neihna turin a lo kal a ni tih hi e, hei helai thuah hian kan hmu a, kan thlan zawk tur kan chian hi a pawimawh em em a, e, chu chu kan sawi hmasa duh a, chuan hei KNP ah hian sawi tel chak deuh pakhat ka nei chu vawiin a ka rilru a lo awm pakhat chu, Nikum atangin KNP hruaituah hian min ruat a, min ruat tir hian ka huphurh em em a, chhan chu zirtirtu ka nia, hei nilengin naupang kan zirtir thin a, ih period khat te kan off ve thin a, kei phei chu ka thu ngai lo hrim hrim a, ding chunga zirtir thin ka nia, chuan kar tluanin naupang kan zirtir a, Sunday ah leh zel la KNP hruaitu nih kha ka huphurh em em a ni, amaherawh chu KNP hruaituah chuan kan awm ta a, Thil pakhat hmuh chhuah ka nei a, chu chu i Lal Isua khan Mathai bung 19 chang 14 ah khan a sawi a, naupang chungchang a sawi a, chuta sawiah chuan vanram chu hetiang mite ta ni si a tia. Vanram a sawinaah hian naupang te i tehkhin du a rawn hmang a, hetiang mite ta ni si a tia. Vanram chu enge ni tih a awlsam tak a tia, a simple thei ang ber a ngaihtuah ka thinlung a lo lan danah chuan Pathian chenchilhna hmun a ni. Chuan KNP ah chuan kan kal ve thin ta tah chuan Pathian chen chilhna hi naupang zingin a awm tlat a ni tih hi ih ka thinlung a awm a, chhan chu ka hahdam tlat a nih chu maw KNP kan kal hian nuam ka ti ta riau a, chumi ka ngaihtuah phei chuan KNP hruaitu lo ni rei tawh te phei chu an van van nei aw tih te ka ngaihtuah a, ih tiang chuan vawiinah pawh hian Pathian chen chilhna a awm a ni tih hria ila, chuvang chuan Setanan hmun a chan lohna turin duhthlanna dik tak kan siam a, Pathian duh zawnga duhthlanna kan siam tlat kha a pawimawh em em a, inhlei chakna kan nei nih pawhin kan insum tang tang a, Lal Isua lamah kan tang dawn a ni. Aw tangtai ang. Lalpa kan Pathian duh tak min hmangaihtu, hei vawiinah hian i khawngaihna a tharin kan chang a, Naupang heti zan mai nangin min hruai min hruai khawm a, i chen chilhna te pawh hi a awm a ni tih kan hria a, chawhma lamah hun kan hmang tawh a, i chen chilhna hnuaiah hlawk takin hlim takin hun kan hmang thei a, kan lawm em em a lawmthu kan hrilh che a, hei vawiin chawhnuah hian tun program ah hian ram pumpui pawina kan chhiatpui leh Setana pawina naupang rilru thianghlim tak tih chhiat a, That lai hun pawh hmang hlei thei lo tur khawpa sawisak a tumna atanga chhan chuan awm theihna turin topic pawimawh tak mai hi nangin min pe a. Chumi atan chuan hei kan speaker pawi kutah kan rawn kawl tir a, amah kal tlangin naupang te hnenah nungin lo inpuang chhuak leh la, vawiinah hian kan hlawk ngei ngei dawn a ni tih kan ring a. Chuan chanvo nei tur te pawh kan tawngtai sak a, i hnenah kan hlan a, heng chanvo kal tlang thein an nunah nangin thu lo sawi la, heng program zawng zawng te pawh hi a bul atanga tawp thlengin i ropuina tur atan i hnenah kan rawn hlan e. Chung zawng zawng chu min hmangaih min chhandamtu i Fapa Isu Krista hmingin lawmchhi chung ka rawn dil e. Amen. Tunah hian Bible-a chanchin tha palite hmangin sawihona hun kan rawn hmang dawn a, chanchin tha palite zinga chanchin tha Mathaia ziak hi kan darlang ang a, a bu chhung thu awm then hrang hrang te. Pakhatna, Isua thlatute leh a pian thu. Pahnihna, Baptistu Zophana rawngbawlna. Pathumna, Isua baptisma a chan leh thlemna a tawh thu. Palina, Galili rama Isua rawngbawlna, Pangana, Galili ram atanga Jerusalem, Parukna, Jerusalema Isua hun hnuhnung, Pasarihna, a thawh leh thu leh a inlar thu. A pahnihnaah chuan chanchin tha Marka ziak a ni. Marka hian a zirtirna lam sawi uar loin a thil tih lam a sawi uar hle a ni. A bu chhunga thute hi chipchiar takin kan sawi hman lo ang a, tupui then hrang hrang kan tarlang mai ang e. Pakhatna, chanchin tha inṭanna, pahnihna, Galili rama Isua rawngbawlna, pathumna, Galili aṭanga Jerusalem pan thu, palina, Jerusalem vela Isua hun hnuhnung, pangana, Isua thaw leh thu, parukna, Isua inlar thu leh vana a lawm thu. Chanchin tha Luka ziak hi chipchiar deuh zawkin lo sawi ho leh ta ila, a ziaktu hi Suria mi Doctor Luka, Antioche khua Paula zirpui pakhat niin an sawi. AD 70 atanga 75 inkar hun vela a ziak nia hriat a ni. Chanchin tha Luka ziakah hian Pathianin Israel chhandamtu pek a tiang kha Isua ngei hi a ni a, chutah chuan hnam zawng zawng an leng a, mi zawng zawng a huam vek a ni tih chiang takin a lantir e. Chanchin tha Luka ziak hian Isua Krista chu Pathiante riangvaite hnena chanchin tha hril tura Lalpa thlarau ruat a ni tih a tarlang chiang hle. Tin, he chanchin tha bu-ah hian Lal Isua'n Pathiate leh Chanpui ngaite ngaih pawimawh zia a tarlang chiang hle bawk. Chanchin tha Luka ziak hian Lal Isua lo piana an lawmzia te, thihna hnea a thaw leh a a zirtirte lawmzia te a sawi uar hle bawk. Zawlneiten an lo hrilh lawkna tifamkimtu a ni tih tarlang chi chiang tak a ni bawk. Chanchin tha Luka ziakah hian chanchin tha bu danga tel ve lo, Isua pian laia a ngel ho zai thute, Beram pu ho tute, Isua naupan laia temple a an kal tute, Savari mi tha zantin te a ziak tel a ni. Heng lo pawh hi chanchin tha bu danga tel lo Luka hian a ziak a ni. Heng, tawngtai thu te, fapa tlan bo teh khin thu te, thlarau thianghlim thu te, Lal Isua rawngbâwl laia hmeichhia an tel ve zel thu te, sual ngaihdam thu te hi Luka hian a tarlang chiang em em a ni. Awle, tunah chuan Chanchin tha ziak zinga an hnung ber Chanchin tha Zohana ziak kha lo sawi leh ta ila. Chanchin tha Zohana ziak hi a chhiartu ten Isua hi Pathian tirh, Pathian tirh chhandamtu, Pathian fapa a nih avanga an rin avanga nun an neih theih nana ziak a ni. A chhung thu awmte, pakhatna, thuma hruai, pahnihna, Baptistu Zohana leh Isua zirtir hmasa te, Pathumna, Isua rawngbawlna, palina, Jerusalema Isua hun hnuhnung, pangana, a thaw leh thu leh a inlar thu, parukna, thutlangkawmna leh Galili dila a inlar thu. Chanchin tha kan chhiar atang hian Isua'n naupang te te hma la sawm thu kan hmu a. He thu atang hian keini naupang te te hi Lal Isua'n min kalpel mai lovin mal min sawmsak a duh tih kan hria. Kan zavaia hriat nawn leh turin kan han sawi lang ang e. Chanchin tha Marka ziak bung sawm chang sawm pali atanga chang sawm paruk. Zirtirte ho hnenah chuan naupang te te ka hnenah han kaltir ula, hnar suh u, Pathian ram chu hetiang mite ta a ni si a. Tih tak meuhin ka hrilh a che u. Tu pawh Pathian ram chu naupang tein a lawm anga lawm lo apiang a chhungah an lut tawp lovang, a ti a. Tin, anmahni chu a kuangkuah a, an chungah kut nghatin mal a sawmsak ta a. Lalpa'n kan zavai tan mal min sawmsak ṭheuh rawh se. hnih chang atanga chang riat. He rilru, Krista Isua pawh a awm bawk kha, nangmahnia awm rawh se. Ani zawngin Pathian ang a awm a, Pathian tluka awm chu thil thlak hleh hlei theiah a ruat lo va, mihring te anga lo piangin bawi angah a insiam a, amah leh amah a intitlawm ta zawk a. Tin, mihring anga lo awmin a inngai tlawm a, thi khawp hial a chu zawngin a lo awm ta a, Kraws a thihna ngei chu. Naupang te u, Lalpa ah chuan in nu leh in pa te thu zawm rawh u. Chu chu thil dik a ni si a, i nu leh i pa chawi mawi rawh. Chu chu thupek tiang nei hmasa ber a ni. Chutichuan tan a tha ang a, leiah hian i dam rei bawk ang. Psalm 37 changa. Lawm dan tur chu Lalpa chungah nghat la, amah chu ring la, ama'n a ti vek ang. Pathian kan hmangaihna chu hei hi a ni, a thupek hi kan zawm hi, a thupek hi chu a khirh si lo va. Thufingte bung thum chang nga leh chang ruk. Thinlung zawng zawngin Lalpa ring la, nangma hriatna i kal suh. Kawng zawng zawngah amah hre reng la, i kawngte chu a kawng duh zel ang che. Tin, Mari, Ngaite, Lalpa mawi duh ka ni, i thu ang zelin ka chungah thleng rawh se, a ti a. Samuela pakhatna bung 15 chang 22 leh 23. Tin, Samuela chuan, Lalpa chuan Lalpa chu zawng chu a lawm angin, Hara thil lante leh inthawina te hi a lawm em ni? Ngaite, inthawina aiin thuawih chu a tha zawk a, Beram a thau aiin a thupawm chu a tha zawk a ni. Helna hi aien thiamna sualte nen a inang a, luhlulna hi milem biak leh Pathian lem biak tluk a ni. Lalpan kan zat a mal min sawmsak theuh rawh se. Khaile, KNP te engtin nge kan hotu paina tih kha Helam lo hawi rul e. Hetia tih kha engtia awm tur nge ni kha? Umm. A nih leh hetiang a tih khan e e ka hre chiang ve ta. Tunah chuan heti hian ka ti e. Aw, Pathian thu ngaithlang aw. Umm. Pathian thu ka chhiar tur hi a pawimawh lutuk a ni. Hei vawiin chawhnuah hian Setana leh a hnathawh ruihhlo kan do dawn a ni, kan do mek a ni. Chuvang chuan tuna Pathian thu ka chhiar tura hi ngun takin in ngaithlang a, ka tawngtai zui nghal ang. Korinth khua a mite hnena tirhkoh Paula lehkha thawn pakhatna Bung thum, chang 16 atanga 17 inkar thu, Pathian thu i ngaithlang u. Pathian in in ni leh Pathian thlarau chu nangmahnia a awm reng tih in hre lo vem ni? Tu pawhin Pathian in chu a tih khaw loh chuan chu mi chu Pathian in a ti khaw lovang. Pathian in chu a thianghlim si a, chu chu nangmah ni in ni e. A thu kan chhiar kan za vai atan Lalpan malsawm rawh se. Amen. I tawngtai ang u. Lalpa chungnung ber Mizoram Baptist Kohhran Assembly chuan ruihhlo do beihpui Hun a hmang mek a, chu mi awmzui chuan kan bial KNP inkhawmpui vawi 11 na pawh hian Lalpa ruihhlo do nan tunah hian hun kan hmang mek a ni. Heng naupang te te ding leh vei la hre lo te hnenah hian ruihhlo that loh zia khawngaih takin an tih loh bawk. na turin Thlarau Thianghlimin rawn zirtir la. Heng naupang te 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 hi ruihhlo lakah min venhim sak turin i khawngaihna Lal Isua Krista hming thianghlimin kan dil a che. Amen. Amen ti tha rawh le. Amen. Aw. Isua hmingin kan dil e. Amen ti zel tur. Umm ti lo tur. Aw. Le hei i pulpit atang hian ka rawn chhuk dawn a ni. Ka rawn chhuk anga chuan sound lampang kha FM kha min rawn peng a. Umm tichuan ka sawi dawn. Chumi hma chuan hei Mizoram Baptist Kohhran Assembly ruihhlo do beihpui a thlak mek a, he pamphlet hmang hian tunah hian hmun hrang hrangah beihpui a thlak mek a ni. Chuta thuziak chu engte nge ni tih kan chhiar lawk ang e, helam rawn hawi rual e, heti hian ka ti leh lawk mai, aw helam rawn hawi lawk ru a pawimawh em mai. Umm. E, hetiang hian an ziak, Ruihhlo that loh zia chu taksa rilru thlarau ei chhe vek tu a ni, a ti nih chu. Tichuan, a point pakhatna chuan ruihhlo hi Setana damdawi hlo kan thalai leh nu leh pa tam tak min ei chhe tu a ni. Nu leh pa ruihhlo ti zu rui thin an awm em? Kha ka zawt pah zel dawn chu. Vawiin chawhnu chu ka tang lutuk hi ka thin chu rim miah lo mahse ka rum hle dawn. A pahnihna chuan ruihhlo hi chhungkaw tam tak ṭah tirtu ni. U te a ngawl vei awm kan nei kan awm em? In rilru in min chhang zel ang. Umm. A pathumna chuan ruihhlo hian taksa rilru leh thlarau a ei chhe vek a ni. Khawlaia addict kal in hmu thin em? Umm. In rilru in min chhang rawh u. Ruihhlo bawi a awm hi saltanna rapthlak tak a ni. Tunah hian home ah mi tam tak an tang mek a ni. Ruihhlo hi chhungkaw tlak ranna, retheihna leh thihna a ni. Addict, OD, kan vui tam lutuk, an thi tam lutuk. Ruihhlo hi kan Mizoram hmelma lian tak a ni. Mizo te min tibuaitu chu ruihhlo a ni. Tunah pawh hian a lo kal mek maithei. Burma leh Helaia Mizoram inrina ramhnuai atang hian an rawn keng lut thin a nia. Police hovin an man thin. Ruihhlo kan sum eiraltu, damdawi in bill tisangtu, in ute ruihhlo ti a ngawl vei, damdawi in a dah thin in awm em? Le, i ka rawn chhuk dawn, ka sawi tak tak dawn a ni. Khawlum vang a ni lo nia, ka rawn chhuk a, ka coat, ka coat ka hlip na chhan chu keini KNP te hian ruihhlo chi hrang hrang hi Setana hmanrua a nih avangin kan do a ni tih entir nan helaiah hian ka rawn chhuk thla a, ka kawr chung ka hlip a ni. Tichuan, hei kan hotuten min rawn bia, power point hmangin i ti dawn em? an ti a, tih ka tum a ni. Amaherawhchu power point kha, ka power point hman thin a kha, Ka pic a kha, a picture a kha thalai ho zinga ka sawi thin a nih avangin naupang tan en atan ka duh lo va, chuvang chuan power point hmang lovin tunah hian tiang hian hun ka hmang mek a ni. Ka sawi dawn ngun deuhin ngaithlang a, e hei tunlai naupang hi ka awt khawp mai chu engvang nge? In thil ei a changkang alawm. Dal, dal leh alu duh zawng kha ban han phar tu ei thin zawng kha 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 ti dawn asin. Dal leh alu ei thin te, aw tawk e. A nih leh dangpui thu ei in awm em? Nghathu ei te in awm em? Aw, E, ei zauh zauh tur, mahse ei tam lo tur, in hmel a duk vek ang. In pum a tha lo vang. Dal duh tur, alu duh tur, tin, sa hi in ei tam vak lo a ni maw? In hmel a sar em mai. Sa ei tam ho hi chu an hmel a sar vak lo. An puitlin deuh hlek hnuah BP sang te, zunthlum te an nei thin a ni. Le, heti hian ka sawi dawn, e, ka thil tawn a tak taka ka tawn vawiinah hian vawiin chawhnu hian ka sawi dawn a ni. Chung te chu ruihhlo tih avanga ka thil tawn te a ni. Heti hian sawi ang aw, e, kum 1998 atang khan vawiin thleng hian ruihhlo avanga leh ngaihzawng avanga buai kan inpuang dawn a nih chu. Chung mite avang chuan zanah hian dar khat dar hnih hi chawlkar khatah hian vawi hnih vawi thum ka la thleng a ni. Counselling pek an ngai. An hmel ka hmu lo, an hming ka zawh pawhin min chhang duh lo. Phone atangin tunah hian kan inbe reng a ni. Zanah dar kua vel atangin dar sawmah sawm pakhatah te inbiang kan tih pawhin chung hun lai chuan an duh lo. Dar 12 hnu lamah an che thin a ni. Ramhuai hnathawh a nih avangin. Tichuan counselling kan pe thin a ni. Tichuanin e kha ka thil tawn ngei ngei ka sawi dawn ka tih kha Serkawn unit KNP te kha helam in lo hawi em? In lo hawi ti ru. E Mel te a home a kal tawh in awm em? E a tha e. Hei Mizoramah hian home chi hrang hrang kan nei a nia. Chung home ah chuan Engti mi nge awm? In hria ti rawh u. Zu in thin te, damdawi a injection te khatiang khan an awm a ni. Chuvang chuan kan buai em em a, e, kum 1991 inkarah khan Haw sawtah hmar lamah sawn Kolosip bulah sawn Mizoram sawrkharin Home a siam a ni. Hmeichhia 70 awmna, mipa 70 awmna chu chu kum thum vel chhung kan inenkawl a. Tah chuan ruihhlo tih avanga i buai a kha Silchar atang te, Assam hmun atang te, Mizoram hmun hrang hrang atangin an rawn kal khawm a. Chung zingah chuan aw ka zawt ang chunga ruk tin min chhang anga in lo ti nih chuan kan tawngtai nga in sim ang. Chung zingah chuan kan za ti kha kan za zu thin hip thin ho kha mi 31 vel an awm a, chung ho chu High school an kal lai, pawl kua vel an ni atangin cancer khan lo zu tan a, mahse kum hnih kum thum vel an zuk chuan an a a home ah dah ngai ni. An a tlat mai, Pathian thu hrilh pawhin an hre chiang thei tawh lo. Chuvang chuan psychologist mite hei medical doctor te ina an sawi danah chuan cancer zu tak tak ho hi chu an thluak hi a ti sawng a, Chuvang chuan an aa thina chhan chhuah hlei thei pawn ni tawh lo. Enkawl ringawt tur a ni an ti ni chu. Chutiang ang mi chu an tam em em mai a, tunah pawh hian Lunglei khawpuiah hian an awm a nia. Kan za zu tawi nawm em? Aa duh in awm em? A tin duh chuan kan za zu rawh u. Setana pawl nih duh chuan kan za zu rawh zu rawh u. Tichuan, hei vawiinah hian ka sawi lo ang ka ti mahse kan sawi tih ang. E, Aizawlah counselling turin min sawm a, pe turin school 18 vel khanin an zirlai te a harsatna nei middle school zirlai ho an ko khawm a, tah chuanin mi 38 an ko khawm a ni. A ruka damdawi lo ti thin an nih chu. Chung mite chu kan counselling a, tichuan hmeichhe naupang pahnih aw kum sawm pakhat aw 12 chin chung lam zawng hmeichhia kha ban han phar lawk teh u. Aw e aw le ka sawi dawn e. Chung zingah chuanin hmeichhia kum 12 leh 14 mi khan lo awm a ni. Khang mi pahnihte kha Pathian thu kan hrilh lai khan an mittui a tla a, tichuan ka mit sir hian ka hmu reng mai a, ka khawngaih khawp mai a. An miss hnenah an mi pahnih hi ka kawm fal duh a ni, ka ti a. Tichuan tlaiah ka kawm fal a, a pawi lutuk an chanchin ka sawi dawn. Anni chuan piang thar tawh a, an natna erawh chu a la dam lo. A pawi lutuk. Hnam dang hoin hetah thil tih ho hnam dang ho nen an nei a, an school kha. Tah chuan damdawi kha, ruihtheih thil kha an lo ti hlauh mai a. Ruihtheih thil an tih chuan a ti aa tlat mai a, zanah hnam dang vai hovin an lo mutpui a. Tichuan, an pahnih chuan natna hlauhawm lutuk tihdam thei loh HIV and Aids an tih kha an vanduai an lo vei tlat mai ni. Chuvang chuan ruihhlo do han tih pawh khan anni rilru kha chu an taksa natna luh tawh vangin hrehawm an ti a, chhan chhuah theih kan ni tawh lo tih rilru puiin an mittui kha lo tla thin, a lo tla kha lo nia. Tichuan kan inkawm a, an piang thar a ni. He laiah an sual avang a ni lo. Ruihhlovin a tih at avangin an taksa che thei lova awm laiin vanduaina khan lo tawk ta nih chu. Enge bul kan tih chuan ruih theih thil a ni. A nih loh chuan mipa Kum 11 a chin chung lam kha ban han phar tu kha ka en chiang dawn chu nia. Awle tawk e. E khawlaia kal kual thin tu te emawin damdawi a thawnin pek an tum tawh chu em? Khang nangmahni ang rual ho hnenah khan Damdawi hlauhawm lutuk mai a thawnin an pe thin a Mizoram hmun hrang hrangah hian tichuan a thawna an pek kha vawi hnih vel an lo tih tawh chuan a ngul an vei a ni. Chutiang ang mite chu kan rama Kohhran hian a do va, sawrkhar pawhin a do va, Setana pawl te an nih avangin chuvangin khatiang ho lakah khan Hmeichhia pawh kha lo fimkhur rawh u. Engati nge sikul kal tura form nena chhuak, amaherawh chu khawi laia maw thiante nena damdawi tia tlanbo thin in awm em? Ai, Lunglei khawpuiah hian an awm nual a nia, an kalna hmun pawh ka hria. Chung mite chu. He laiah ṭawp deuh deuhin an nung ṭhin. An tan a pawi lutuk. Vawiinah hianin TKP Conference chu ni se, inkhawmpui chu ni se, ru lang rawtin ka sawi ang. A pawizia. Tichuan, thil pakhat e dar thum leh chanve hi ban hun a nia. Ka tawp dawn tlat mai a, va buai thlak hi aw, ka tui a nia aw. Helai hian mama lo kal teh, lo kal teh. Aw. Aw, nangmah kha, aw. Umm. Tunge hming kha? Enga? Aw, hei hi Hriathlua a ni. Awmaw, i ban han phar teh. Hei hianin. Ruihtheih thil ti ta sela a va khawngaihthlak dawn e ti ru u. Mahse, i ti dawn lo tiraw? Aw. Meizial pawh i zu dawn lo. A nih leh sahdah i hmuam dawn em? Umm, a ti dawn lo. Sahdah hmuam ruin awm em? A nih leh a ka sawi tawh lo mai ang. Hun a hek mai mai. Point pakhat chiah ka sawi dawn a ni. E he Aizawl veng pakhatah hian yma hovin min sawm a. Chuta an kokhawm chu mi 23 an lo kokhawm a. An kokhawm ho kha dendrite hnim thin an lo nih chu a thing tawh ti ru, changkang lo. Chutiang mi dendrite hnimtute zingah khan a mak khawp mai, hmeichhia pasarih an lo tel ve nih chu. E helaia hei hmel tha deuh deuh te hi dendrite nim atan hian ka phal lo re reng. Ganja ti tur pawhin ka phal lo. Pathian pawhin a phal lo. Naupang te te ka hnenah han kal tir ula hnar suh u. Pathian ram chu hetiang mite ta a ni si a. Lal Isuan tih tak meuhin nichin en suia ka hrilh a chu tu pawh Pathian ram chu naupang tein a lawm ang a lawm lo apiang chu a chhungah an lut tawp lovang. Naupang hoina Pathian chibai inbuk a rilru thianghlim deuh a, ruih theih thil ti lova amah chibai inbuk hi vanram min kaina tur a ni tih kha Lal Isuan min hrilh a ni. Tichuan, a tawp nana ka han sawi duh a chu hei helai hi ka chhinchhiah, ka point chhinchhiah pawimawh deuh mai a ni a. Tunlaiah hian Engatinge mithi an tam em em? Thawha a thi hi an tam lutuk. Dawt thawha a ni. An zep mai mai ni. Chhungkua leh YMA in an zep mai mai. Damdawi tih avanga thawha tih zel. Damdawi tih avanga ruihtheih thil tih avanga A muhlum kaihthawh zawh a ni lo tih mai mai OD a tam lutuk. OD nih in duh em? Duh lo. Thawha a thih in duh em? Duh lo. Tunlaiah hian kum 18 atanga 42 inkar vel hi ruihtheih thil tih avanga thi Mizoram hmun hrang hrangah an tam lutuk. Chungah chuan mipa kan tam bik. I ti ve dawn em? Ai ti lo lang chuan ka beng fuk ang che ka ti nia aw nia ai a ti dawn lo ka lawm lutuk lo kal teh ngan chi bai teng che a pui tlat aw in pahnih khan in tih dawn lo kha aw in tih dawn lo avangin ka chi bai chu nih kha Lalpan malsawm chu rawh se aw a tawp nan tak tak ka sawi ang e Sangha zakua 96 khan Hmeichhe pakhat damdawi ti Odia thi a thih hma pawhin a buaipuitute zingah ka tel a. Tichuan, damdawi kha he laia veng a khel bawrah hian tihian a lo injection kha lo nia. Tichuan. A hnung lam nghen chhan kha a lo tlu palh a, a pelh palh a, a duh ai khan a lo kap lut tam a. An rawn au a, an tlan thla Aizawl veng pakhatah a nia. Tichuan kan chhan hman lo. Overdose in a thi a, ka vui a ni. Chutih lai chuan Odia thi kha Mizoramah an tam lo. Le. Pulpit ah ka chho leh phawt ang aw. Chuan kan bang ang. Tunah hian thu kan tiam dawn a ni, KNP zawng zawng teng e. Awle, kan zafaiin KNP te khei ding vek teng ule. Umm. Le, helam in lo hawi em? Umm. Heti hian ka ti e. Aw, thil pawimawh deuh ka sawi ang a, ngawi rengin tikhan minute khat ngawi rengin in lo ding ang. Keimah chauh hi thu awih ho khan min en rawh u le. Aw, keimah chauh min en rawh u le. KNP zawng zawng te tunah hian Setana leh ruihhlo hi kan do zel dawn a ni tih entirin ngawi rengin thu awi takin tunah hian kan ding mek a ni. Setana thu kan awi dawn lo, ruihhlo ka ti ve dawn lo, ruihhloin a tihbuai, Hmun hrang hranga home hrang hranga awmte tan ka tawngtai sak dawn a ni. Nu leh pa ruihhlo ti te kan awm a nih chuan chung mite tan pawh chuan kan tawngtai sak a ni. Awle, tunah hian. Ka tawngtai ang a, tichuan kan bang nghal dawn nia aw. Pathian hmaah i lo tawngtai ang u. Lalpa chungnung ber, he kan taksa Lalpa nunna thaw Min pek avanga nunna nei he i inpui Thlarau Thianghlim in tia i thuina min puan chhuah sak chu in Thlarau Thianghlim chenna hmun chu nangmah ni hi in ni a, in ti thianghlim tur a ni tiin I thuin min hrilh a ni. Lalpa chungnung ber khawngaih takin heng KNP naupang te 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 hian kan ram kan hnam min run mektu ruihhlo lakah hian i chhanchhuahna i venhimna An channa turin Lalpa tun hunah hian i hmaah i kraws bulah ka rawn hruai e. Khawngaih takin an lu chungah hian i kut rawn nghat la, mal rawn sawm la. He khawvel an dam chhung hun rei lo te hian Ruihhlo in a tihbuai lohna turin an kut ding lamah hian vuan theuh la, Thlarau Thianghlimin kai hruai ang che. Naupang te te ka hnenah han kal tir ula hnar suh u. Pathian ram chu hetiang mite ta hi a ni si a titu kan Lalpa Isua Krista chauh chu chawimawiin awm sela. Tunah hian Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim pawlna, chenchilna leh kaihhruaina, venhimna leh tihdamna duam tak chu inzan henah hian chatuan thlengin lo awm zel rawh se. Amen.